Hello, ka channel ah ka lo lawm leh vek a chuan lo dam tlang maw? Vawiin hi March ni 21 inrin ni ni a. Eh Pathian malsawmna hei kan dawng zel a foreign hmun hrang hrang atanga min duhsak tu in awm a vawiin ah pawh inchhungte chawhmeh in rawn lei sak a zarah keinin delivery kan ti leh dawn a ni. Kan lawm lutuk a nia, vawiin pawh kan sem tur kan nei dawn lo mi aw kan tia lu te kan hiat a thak lo pui pui te marawh chu eh kan lawm lutuk a nia tin min la dawr thei lo te pawh khanin min rawn dawr thei zel a nia biak pawh dan te pawh ka rawn dang a aw aw engpawh ni se bul kan tan ang helai ama ka chau sikul a nia tun hma ama ka chau sikul ka rawn tih thin chiah kha a ni ta maw eh thianpa pawh motor a khalh beng chheng a tun chu a hmanga tiin an thlak tawh a ni ama ka chau sikul siama chhingpui te inah delivery thawk chhuak dawn a ni lo thlir zel ru salai lawk sawn i aw ka video te a tir atang a tawp thleng min lo thlir sang a tichuanin ka video te min lo like anga tir atanga tawp thleng min lo thlir sak dawn nia thian pathanga pawhin min zui thei nia aw thian pathanga dam maw aw ale ale aw tun hi hei siama chhingpui te in kan thleng ta pana e ka ngal kan thawn chu siama chhingpui te in kan thleng ta siama chhingpui hi kan hriat thei dan tur chu ah hria tam tak in awm tawh nan tun hma Awesi border boarding sikul an principal Siama ji lo ni tawh kha a ni ta a hnen atang pawh sikul kal chhuak tam tak an awm a ni tichuanin chumi hnuah guardian kha Siama ih Mazuin a kum te tam tawh avangin a border kha a boarding hi a hman sak a hei hi tun hma Awesi Boarding sikul awmna chu hi kha a ni maw? Tunah an leng lut lawk ang. Lo thlir leh zel dawn ni aw. Ai kho ka theihnghilh leh ta vawiin chu lo thlir zel ru le. Aw hei Siama Chhingpui lo awm hlauh mai a, a va hmeltha em hei hna thawk zawk ania tual hmun te lo phiat a. Dam ta rawh Siama. USA tangin maw Captain Thangtei leh U Sanga te nupa in chawhmeh a rawn lei sak che. Aw Captain Thangtei awi tunu maw e a rawn lei sak vang vang che min lo pek ru tiang a rawn pe che tun hi. I lawm ve tho em a rawn lei sak che? Lawm e. Lawm e. Anih chuan Bawngsati. Anih chuanin Saw video te kan la an lo hmu ve leh dawn a. Captain hian an thawn leh nga maw? Aw le. Captain Thangtei leh U Sanga te nupa an lawm e bye bye ang aw. Aw le bye bye. Bye bye. Hana pawh pocket money mi rawn thawn tawh maw? Aw aw e si thun lai kha. Kan pawl sawng apa sia maw? Aw aw aw. Kan tun lo nia. Aw aw e si thun lai sia ma ji kha nia. Hrelo in awm lo ang hei. Rawn thawn zel ru aw, sikul naupang te khan in hmuh chuan in. Ka sikul naupang te USA awm pawh an awm nual alo. I la hmel tha hle kum engzang i hman tawh se ma. Samriat ka tling teh. Khei khei khei. I hmel a i hmel a chuai thei lo hmana mi kha a la ngai reng sia ma. Kan lawm tual hmun tei phiat a ka rawn ti buai che. Ale ale. Aw tun hi Siaro hnuna te inah kan kal leh ang tah han B group a ni e tuna kan awmna hi maw tlai lamah aw tlang law law mai ang saw inneih an awm aw inneih an lo awm nih saw helai hi tah han Gospel Baptist Church a ni. In uluk khawp mai le. Chiaro hnun a te inah kan kal leh ang kan tih kha aw. Amah ding lamah kan kawi e. Helai hi Siama Neihthang i te in a ni. Nurse deuh em em a nia kum pawh tam tawh khawp mai Siama Neihthang hi. Siama Chhingpui te in atang hianin an hlat lo a Siaro hnuna te in hi ti hian kan thleng mai dawn a ni. Tah han bazar chu kan thleng der mai a tichuanin Puia pawh pasal tha a ni aw. Ka pu hnuna te in awm ang em aw? Kan thleng ta e. lo thlir zel dawn ni aw. Ka pu nu. E hei enge thil pek i dawng in dawng leh hlauh mai le. Khai. USA USA lam atang a ni. Aw tute nge nia. Ka rawn sawi ang aw. Sayama Thangtei. Aw. Aw Siama Thangtei leh U Sanga te nupa in Siama Thangtei chu hnenah pawh i in sikul hawn lai khan a lo thawk ve tawh ania. Aw Captain Thangi. Aw Captain Va lawm awm ve chutiang kha min la rawn hre vang vang chu kan va han lawm em. Lalpan an nun kawng hruai sela. An thil tih engkim thinlung thianghlim kut faia awm chunga Lalpa rawngbawltu chhungkua lo ni zel rawh se. Aw he khawi nge a aiawhin lawmna chibai kan buk ang che aw. Khawnge Papi pawh kha. Aw Papi te kha awm em le? Ka inthiar dawn a tia. Aw ni e. Ani kha. Pawi lo e. Kan va han lawm em. Sa te ila i thei maw pu? He hei chu tukin phei chu i bawngsa leh alu an lo kang a tui ka chawm a, ka ei puang khawp mai. Tukin kan Zofate zinga zaithiam Lalnunmawi kum 69 nuna te pawh ka han kal thei a, vawiin hi Pu Zawngchhunga a thihcham. Zonun zaleng lehkhawm an sawm a, chutah kalin hei man leh mual sawina ah ka kal chhunzawm dawn a, chutiang taka Pathian khawngaih malsawmna a kaihruaina ka la dawn zel avangin ka zirtir te leh ka naupang tena min tawngtai pui hei hi ka lawm em em a, hei naktuk Sunday chawhmeh kan lo hmang dawn a ni e, kan lawm tak zet zet e, aw. Tui deuh in lo ei anga hei ka pu hnuna pawh aw. Midang chuan captain in ti mai thin a kei chu Thangte ka ti zel a maw ani heta kan fate anga kan lo kaihhruai khan a maw tichuanin zir a zir chhuak a i ti mai ang tichuanin hei lam hla a hmeh chhuak ta a ni kan chhuang em em a nia fate pawh a nei tih hei a post ah hianin ka lo hmu zauh zauh thin a amaherawhchu chu hei an biak pawh leh a phone lampang hi kan thiam ve vak loh avang hianin ka lo en aw ka lo en ve mai thin a ka lo hlimpui thin khawp a nia he. Hei ka pu hi ni dangah ka kawm bak ka tia ni pawh ka lo la kawm dawn nia. A hnena sikul kal chhuak tam tak an awm tawh a. Hei chawhmeh i rawn tihsak duh chuanin a thinrim miah dawn lo nia midang a sikul naupang hlui tam tak te pawh an awm tho. Aw i rawn tihsak zel dawn nia. Kan bai bai ang chu. Aw Teleu sang te nupa kan lawm e. Ka pi pawh a lo chhuak tawh a ni. Ka pi pawh hei malsawmna. Zar kan zo tawn a tawh. Mi hrang kan ni lo a ka pu hi. Hei tunhma chuan ka pa te Inpui nen thenawm kha ni ta maw an ni ti ral ta tiang vel chu nia. Lung an va ti leng ve. Aw hei ka pi fiam thu duh em em ka tawp a ka zar a. Hei Umawi te hnenah kan thleng vek mai a USA tang chawhmeh dawng hlauh mai. Aw. Uging ging a, uging ging a. Ging ging a maw, ging ka lawm lutuk. Ui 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 a van ropui em em ve. Ui ha. A pa thian pa. Oi pa thian pa u thleng a. Aw a sawi a ka ngai thei lutuk a thian i pawn maw. Ka lawm lutuk hi ka lo bye bye a. Ging ka lawm lutuk aw. Lo dam bula lo tluang zel rawh u. Pa te inam in awm ka mi te. An haw tha chiah tun E e e a nih chu. Hei. Chuan nangmah pawh hi. Aw a lawm e. Aw Mawitei pawh hi a la nula a nia aw, a hmel a la tha. Tihian a fate nen ei chawp dawr ten kai thil dang dang an zuar a, thahnem an ngai a, Pathian malsawm tlakin an awm a lawm vang hle mai. Aw tichuan au king king a te nupa kha umm an thar te nen kan bai bai chu. An nupa in kan bai bai kan lawm lutuk A le. A va han ropui em em ve min rawn bar a khaih tlat alawm. Tichuan hei lehlamah kan kal leh lawk ang a pa te inah. Aw au mawi te dawr atang khan hei a lo inhnaih khawp mai ka pu thang vur ta te inah an kal chhunzawm leh dawn le kan lawm thei hle mai a ni awm bawk si thil zel ang le. An lo awm ang em aw kan la chhawk phut zel sia. In awm e e ka pu chaw lo ei mek a ni maw ka pu thang pu ta maw hei kan thleng ta ka pu thang pu ta chaw lo ei a pawi lo ang em tawh USA tangin eh U Captain Thangin chawhmeh a rawn lei sak chauh a, an nupa in tiang aw U Sanga nen maw? Umm bawng sati hei chu chaw chu ei lai ei lak loh viau nan mi dang i ni lo bawk a, umm bawng sati. Aw e a lo awm tawh aw USA sa lei hi tui bik a rawn lei sak hi maw? A hang tui in ti thei bik lutuk nang pawh i lo ei leng a kha i chaw ei lai te ni se kan ti buai reng che kan bai bai lawk mai ang aw. U Captain Thangi leh U Sanga tan bai bai lawk nen hle aw. Ka lawm lutuk. Chaw ei nan tihian kan kalsan duh lem a. A nih chuan pu kan kalsan lem che. Kan lawm lutuk. Aw tun hi tah han B group an thleng a ka patlu ang te in ania kha dawrah khanin Mawitei hnenah khanin ka inhlan a mahse inah chawhmeh kan dah lut lawk dawn a ni. He U Ging Ginga thianpa Upa Thlenga footballer boral ta kha ania a thianpa a hriat reng nan hei chawhmeh a lei sak a. Tunah chuan ui ui neih hi a thlamuan thlak awm a nia. Ei dawn ni. Hei U Ging Ginga'n maw U Thlenga thianpa kha USA a awm ta kha U Ging Ginga'n aw aw Ging Ginga'n USA tangin an nupa in kha Captain Thangtei nen chawhmeh a rawn lei sak che ni hi inchhungkua ei tanin. A va lawmawm ve, ui ka lo ti mai ang chu, a va lawmawm em em, kan lawm lutuk e. An ti lawmawm thei khawp mai hei. E kan lawm lutuk e, ding ding a lawmawm lutuk e, kan lawm em em e. Tichuanin min lo bye bye rawh se ti kan bye bye pawp pawp ang aw bye bye. Tichuanin Lumami ten awm nang e. In pawh hi nei nuam khawp mai a hei. Numam e aw an ei lak lawh viau nan hei i pa ging ging an i pa thianpa khan USA tang chawhmeh a rawn lei sak chauh a a hmu duh chauh a umm aw an unau hi nu leh pa hmeltha tih takah an fate pawh an hmeltha em mai hei Numami chu ka sawi thin ang khan Ani chu sawi ngai lo, mi hriat a hlawh ta. Aw, a pa ging ging te nupa tan lo bai bai sak ru le. Aw, an an fel asin, kha chawi tui u le. A lai atang kan en chhunzawm lawk ang aw. Tah han B group vek a la ni a, helam pawh hi B group dum veng tih kha ania. Tun chu a dum tawh lo lutuk a hei khawlai pawh a char lutuk a kan kal kan tlan auh auh mai neh bike pan khi lamah u sawma te inah tah han D group a nia an awmna An chho leh vang vang ang. Vei lamah kawi ang aw. E vawiin hi Seven Day Adventist Kohhran kha inkhawmpui an nei in ka hria hei e lo ni tak tak e. Inkhawmpui vawi 36 na lo hmang mek a ni. Umm chhung chu lut lo mai ang aw. Helai hi Akape damdawi in ania a kawm chhak ah kan tlan mek a ni. Akape damdawi in kawm chhak kawng a ni a saw lam saw Wesley damdawi in lam panna a ni thung a helamah kawi chho daih ang tlak lamah. Te nen bawi bawi pawh Presbyterian Venglai biakin a ni a helai tah han D group hi in an nei tha hlawm khawp mai. Aw ni dawn tak maw Pamaro a te in hei hi father room RK Lalsangzuali te in te Kalvari biakin Chia te in te a ni a Khi lam chi khi lam khi kan chhoh zel chuanin hmunlai lam Ngalbual veng lam panna ania helamah kan kawi ang u sawma te in lam chuanin kan kal mek a ni an awm ang em aw an ni hi ei in kha an zuar a ei in tui hnai tak tak. Aw chuan lo ei aniang a umm hei ho sawm a te inah ho ging ging a te nupa in chawhmeh an rawn thawn a an mukbang lai aniang a eh ho sawm am na nge eh hei ho tun tum chu a awm loh nan aw a zin reh reh maw. Khawiah nge zin a? Hei a thianpa Au Ging Ging ang. Aw USA tangin Au Ging Ging a te nupa in chawhmeh bawng sati rawn lei a rawn lei sak chauh a. Eh ka thianpa hi ka ngai em mai chawhmeh te kan lei sak nghe te ka rawn dah ania. A thianpa ai awi an nu a thiannu a lo. Aw a thiannu an bye bye mai rawh se ka rawh. Bye bye. Aw eh ka pu. Kan lawm lutuk nia. Chuan ei mek a hei chaw hi a hun tawh a engpawh ni se min hrethiam hun a tawrh aw. Mahni vek kan nia ka rawn kam tawp tawp zel mai a ni. Chuan ka pi leh ka pu pawh saw ka pu pawh ka rawn ti lang thin a ni saw. A thang rei lo tur a ngai ila. Mahse, a zin avangin a rawn haw har chuan lo ei zo rih ru aw. Chuan Au Ging Ginga pawh a thar hi a rawn ti leh duh mai thei a nupa in. Kan lawm e. Nge Patharan thinghawng a lo thel fai a. A la chak vet vet khawp mai. Footballer hrang hlui tih kha nia thangai chu hrelo an awm lo ni a inah len ka tum a tah hian kan hmu rem chang daih mai a hriselna tha maw Pathian aw Pathian a tha vet vet mai a. A kawng hmang a awm ve dawn nih kha kawng pawh tih chi mai mai pawh a ni. Kum engzah nge kumin kum thar ah Pathang hi luh ve leh tak. E Pathang hi sawmruk pakhat ah chuanin al umm umm a Pathang kha kalsan dawn che umm umm Pathian zarah ka tluang ania i in pawh in inah pawh rawn len a la inkawm tun nan hun a awm thei lo a umm in vang i vanglai chanchin te pawh nakinah e awm lo e. Pu Dohuaia ka kawm a, Pu Thanglawr kha rawn ti ve leh rawn ti. Pu Dohuaia chu group khatah kan awm a la tih theih a, hei an ni hi D group daih an awm sia, ni dangah sawi ang khan kan la kawm ang ka pa Thanglawr a, umm lawm awm e. E hei a pa ve leh daih inah kan thleng hlauh mai a, amah pawh a lo awm nghal. USA atangin. Chawhmeh a rawn lei sak che a rawn dah a. Pu Thantea leh Pi Sangpui te nupa in a rawn lei sak rup che a ni. I hre ngai em? Engtin nge a tu zawk nge an pahnih nge? Sangpui te maw? Aw, an pa nge nu? Sangpui leh kan nu hi. Zantin deuh khan ve. Aw, a nu Sangpui leh in nu zantin deuh tho. An rawl a ring ve. Nih chuanin zanin lam te pawh an lo inbe zul. E kan lawm lutuk e. A le a le kan lawm lutuk. Malsawm rawh se. E a pa ve na hi khawl siam thiam lutuk a ni kan tawh khan. Rawn dah tu khan angmah tawh lo. Ni e. La kha kan han buai khawp. A nih chu. Kan hre chhuak. Eng pawh ni se an nupa chungah kan lawm em em kan bai bai ang aw. Tui deuh in kan ei ang kan lawm e. Sa kha chu la ei ve thei tho no mi. Ei ve ka ha la tho. Se bap bap mai tur tur aw. Le kan lawm e. Inzar a. Hei a pa ve na te hi Tah han D group ka tih thin khan in pawh ka rawn ti lang thin a, hawl siam thiam em em mai nia. In biak duh chuanin tah han leh chhe velah chuan mi hi ko a hlawh a, in be thei vial dawn nia. Tichuan an kawm chak hi Evangelist Pu Siro te in te kha a ni ta maw? Ka pi hi awm lo ni maw? Ka zu hmu e. Aw ka pi hi ni dangah te pawh kawm kha ka hma bak hrim hrim a, hei hi ar sual huai neitu. Maliana in ti pa deuh. Aw Maliana te in kha ni ta ar sual huai em em mai. Di group hi in an nei tha hlawm khawp mai. Chhan chhuahna run hlui. Aw Maliana aw chhan chhuahna run hlui tih hi. Kan lawm e. Aw le kei ni pawh kan lawm e. Aw le hei tun hi a thawh khatna kan zo a hei hi tunlai chu tah han a lar a ocean hei tui tha lutuk tak a nia kan in nghal ang aw umm maw ni se chawikhamah kan chhunzawm leh dawn a kalna tur tam tak kan la nei a tuna tan chuan ti chin kha ni phawt mai rawh se ka video te min lo like sak anga min lo subscribe sak dawn ni aw a tir atanga tawp thleng in thil sak avangin ka lawm e bye bye ule.